he hringnun zinkawng ah hian nat na te re thei na te beidon na te lo thleng thin engwang mo hringnun zinkawng kan zo tlat he zinkawng kan zo mek na hian thlan thina kan ti kan zinkawng top ani tlat lo hringnun kan zinkawng top na chu van ani a chu Krista zara kan thleng don engwang nge la dam kan soinon le tiang engwang nge ila thok trek trek chan beise na tharnen ila tho chuaka tugina point thut sa ila ngai thla a pathian hian minwan ompui em tero Hringnun zo thlir tu te atharin chibei le vek ule isuanen voin zirlai kan zir ho tur tan chuan hringnun kan zinkawng ah hian ti thupui mangin pathian thu kan ngai thlain kan zir ho le don ani hringnun zinkawng ah hian kan zavai mai hian kan kal veka chu zinkawng chu kan lo pian chhuwa phat atang hian chu zinkawng chu kan zo a ti chuan thlan thlengin chu kawng chu kan kal don ani maro chu he zinkawng ah hian manin kan kal lo ti hi han hrema sataila chungnung bera engkim siam tu leile van engkim chunga thunei tu kan pathian hian chu zinkawng chu min zo pui ani ti kan hriat angaya ma se chu hringnun kawng ah chuan Krista po ngai saklem lo wakal tam takan oma pathian thu po ngai saklem lo wakal tam takan oma khovel nom chen na le thlak lel na te ban san si lo chung tiang ang ring tu ni tum ve tho si chung tiang ang zinkawng akal mek po chu an omane eng po ni se he zinkawng hi eng tin nge kan zonga he zinkawng hi eng ang chia har sa nge eng ang chia lo nuam nge ni ti toitein han lu lok tiang he mizoram hi kan hrianga tlangram ani a ti chuanin kum tinin fur aron thlen hian min pui kum a thleng deuh siani abigin hemi covid aron len nu sang ni som ni nulampanga hian kumtin mai hianin leimin hi anna sa em emoti mai turani a chuwang kumtin mai hianin min pui kum hi kan tur deuh reng mai ni ti chuan a chang chuan chu leimin chuan kong a no pui fek thina abigin thingtlang lampang han zin don teng te hian kong hi lo phui le mup thina ni thum te kar khat te nga ngai thina chu tianga wang chuan kong hi ningma zat kong zo thailo hian a phui thina ni chu tiang deuh chuanin he hringnun kong po hi alo ni tlat mai a chang chuan kong a phui tlat thina a chang chuan he zinkawng hringnun kan zinkawng hi an chho em chang kha om thina a chang chuan he zinkawng hi an chuk le em chang kha om le a chang le amam em anga a chang le a khokrok em anga chung tiang chuanin he zinkawng hi kan zo fo thin chu hringnun zinkawng alo ni tlat mai ring tu nuna hian ma se nichena kan soita kang khan ngai thatu du tak he hi nang le ke hian kan hriat angai he kan hringnun zinkawng a kan kal mek lai hian he kong hi mani in kan kal lo ti kan hriat angai ya kan pathian hian in min kal puya engkim mai kan nun kong hruai tu hi kan pathian ani a ama kan nei a chuwang chuan kan pathian nen chuan he hringnun zinkawng ah hian a top kat thleng ve don ani pathian ro pui ro se hringnun zinkawng ah hian har san sang ring tu te hian kan ma chon thina a chang le thi na te kan ma chona te ro nimin lam chu engamone thil tu la wangin ka chuak kol na khanin lusun chung ko khan om deuh chu ni nimin bi kha ka kal kol na bi ka khan lusun chung kon tam khop maya flek duman lo tara te chuan khor hlan lo sa tiang chuan in mun tin maya khan lusun chung kwa ka mo treu ani chu wang chuan hringnun kan zinkawng ah hian thil tam tak kan ma chon thina thi na ten thla lo zara te ro kan chung kan nu le pa kan fa te kan pi te kan pu te kan thian thatak tak kan leina hnai te kan mangai em ten mol min liam sana kan tur ema atuar tu te pon engtik niam chon he thi na te poi kan lama chon dona chu hringnun kawng at betlat ani te chuan chu zinkawng ah chuan a chang chuan dam lo na te nat na ti dam thei to lo
tura ngai ang chi har sana tam takte kan to ka achang le chung nat na te har sana tam takara chuan ril ru nat na te beidon na ten thla sa thin no pui pasal wanga ril ru nat na te kan ei le bar zon thila kan tuan lo wang te le kan du anga thila thlen lo wanga har san na ril ru nat na te kan ngai zong te wanga ril ru nat ngoi na te lo thlenga a then chuan chung beidon na ril ru nat na wang chuan ma ni nun na hial ten la a lungai na te mang ana te lo thleng thin chu Hringnun kan zinkawng hian a lo thleng mol ani voin hian nang le kai kan hlim viau ani thaye kan thla lo muang viau po ni mai thaye ma se he Hringnun zinkawng hian Christian nen kan kal si lo chuan engtik niam mo chuan beidong takin mual kan a liam ve don chu wang chuan he zinkawng hian manin kan kal lowa min pui tu thian tha oma chu kan tho pui awan tul tak em tero u chu ta chuan mi tam tak chu he zinkawng hian an tu thina ma se pathian in min hruai renga minom pui zel don ti hi chumi zuk rin ngam chu he zinkawng hian awan pui mo tak em chu kan nun hian amamo per ani reng ani kan hrianga khang Israel fa te po kha thalera khan pathian in akut chak takin hruaya ai gupta ramatang khanin boy salani na tangin mosia kal tangin ro pui tak mai na hruai choka tero u tui pui sente kan puya chuna chum dingin a hruaya zana mai al ding engin a hruai boka chu tiang chon pathian in Israel fa te kha thaler zinkawng khan a hruaya mangai em akal san ngai lo ni chu keini po he Hringnun kan zinkawng hian kan pathian hian min hruai ni ti kan hriat a poimo em a voina I hlim thei chante voina I ladam trek chante beiseina thar nena zana lungai takin lo mu thin mala atu ka beiseina thar nen in thokang le thina heng zong I kan pathian min hruai ni ani na tak chuan chuwa chon Israel fa te po ka pathian in a hruaya thilmak tak an chunga atia mana van mana te khan a chomani khatero ma se khati chung khan Israel mi te kha an phuna pathian in hruai reng ma se an ring hlela thalera khan mi tam tak an tu hlum chok ani kha ai gupta tanga mosia kal tanga pathian a hruai chho tang phei chuan khami ram tiam kanan lut phei chu mi pahnih chen ni chu wang chuan he Hringnun kan zinkawng hian van kanan kan thleng trep to a he van kanan thleng tur hi kan Bible hian an tam don lo ti po mathai bung saria khan min lo hril sa fek ani chu wang chuan he Hringnun kan zinkawng hian isuanen kan kaldun anga ya rin hlel na da bawa rin tlat anga ya chung tiang anga amai in han ring tlat ta chuan Christa zara atop kan thleng ve don maro chu Israel fa te ang khan ring hlel lom du mi alo chung tianga thalera an tlu trawang khan voin hian tlumek engza tak omang mo chu wang zon kaini po kan pathian en engtik lai pon min ompui min hroi thina kong min hon sak thina ma se Israel fa ti ang khan kan lom thailo fo thin kan nuna hian tero u enge kan lom thailo na attamang chu kan phun chiara tinge kai kheri hetiang anga kalo pian chho bik le hetiang ang mail te tinge kalo put bik hetiang ang nu le pa te tinge ka nei bik lung oilo na khovela he khovele kan chantir achan chu pathiana kan lom lo wang ania kan nu le pa te nga te zungol vei nu le pa ka lo nei kher hetiang ang fanu fa pai tinge ka nei kher chu Hringnun kan zinkawng hian ring tu te kan lom lo fo thin ani hetiang ang chung koin tinge ka lo pian kher kongeng ki ma hian thalai nu le pa te kan lung oi theilowa kan vuya kan lom lo kan hlim thailo ni chu ma se hi lo in zon non te kan in zon non veka ngai engwang in ngei la dam kan soi non le tiang engwang nge ila thok trek chan beiseina tharnen ila tho chuaka tugina point thu cha ilangai thla pathian hian minwan ompui em tero a ompui na kan chang lutuk te hi kan hriat tharangai chu kan ring lawa in nga nan chunglam I ring lo ni chuan Israel fa ti ang khan ila boral ve don Israel fa ten kharam tiam kanan kong an zo thaler nun an paltlang na konga hian to na in kan kalme ka kaini po ring hlel zong ka an tluhlum vek thalera khan kaini po kan nuna hian ring hlel chunga hun kan mana pathiana lom na chang po shelo vui reng nun inei ni chuan
Israel fa tiang khan he zinkawng a hian ilat lulhum ve don ani ngai to turawan tam em tero hang Israel fa te nun atang khan a chan chu thaler zinkawng an zo na khan kong har sa le boina ka an tok zinglutuk a chang le mel ma te kan ron run thur ma se pathian in thutiam a pezela a ompui don te thutiam a perfect ma se ring hel tlat kan om tlat zen chu tiang chon kai ni po he hringnun zinkawng a hian nat na te re thei na te beidon na te lo thleng thin engwang mo hringnun zinkawng kan so tlat thalen nun kong kan so mek ti kan hriat ngai amaro chu heng zong zong he zinkawng a hian a bet tlat ani ti kan hriat ngai ya amaro chu lalpa nang chuan lo vuan tlatang che samsom ni pathum changli an chiar taila ani thina lim ko ruam zo maila thil thalo reng reng ka hlau lawang nang ka hne na yom sia ital tumle itiangin mi thlamuan thina ni alo te ani awan thlamuan thlak em taru thina lim ko ruam zo maila thil thalo reng reng ka hlau lawang engwang mo hlau lo sam ziak tu hian nang ka hne na yom sia ital tumle itiangin mi thlamuan thina ti ring tu te chuan thlamuan na nget tlat kan nei a khovelin apek ang chewin ka pek lo chew hi ti khovel chuan thlamuan na hi azonga adu em ema ma se zon tur dik tak zinkawng I su a an zong lo he khovel thila hin thlamuan an zonga anai piangin nei bel sel an tomatero ma se engang pon nei tam ma se an thla muang tlet lo ta la lian tul tulemo fate wang har sa na te lo thlenga tin chung ko a kanin ne lo a kan motor te chu achang kang view po lo ni mai thei a chunga kan bung ro po achang kang view po lo ni thei ma se he zinkawng a I so I tho pui si lo chuan inun a hlim thei na I su nen ani angai ni chu kan hria tur chu he zinkawng a hen beram pu thatak I su kan nei a beram pu reng reng chuan in an beram te an hra chianga an hruai do thina engtik lai pon an beram te an veng ka thin chu tiang chuan engtik lai pon beram pu tha I so hian min veng renga kong cheper kan zo ni pon min kalsan lawa thina hlim ko ruam po zo maila ring tu te chuan thamuan na kan nei ni ma se he thina chung changa po hianin kan thamuan dan tur engkim bible hian min shil feka he zinkawng a hian ma se khovel mi chuan khovel zirtir na in kan in thamuan thina ma se kan bible chuan in engting e soi kha lalpa nge chu au thom nen vantir ko chung nung ber o nen pathian to ro ri nen vana te lo chuk dona ti chuan Krista muhil to te chon lo tho ma sanga ti Krista muhil mi piang thar Krista nei tu nia he zinkawng zo mek Krista nei tu nia boral ta tam takan oma chung tiang ang te chu Krista lo kal huna chan an lo tho ma sanga te chuan tirko pola hian keini nunga lo om renga te hi tia tirko pola hian Krista lo kal hun thenga nungdam te singa khan om tura lo in ngai te kha chianga keini nunga lo om reng te nen hian khang mithi lo thole te nen khan a rualin chhum jinga te khian lak chavin kan omang kum khuai nal pa hne na kan om toang te chuan en tinga soi heng thu hian lo in thlamuan ton ra u ati heng thina hlim ko ruam kan zo huna po yan thamuan na kan nei engwang mo kan thilen don lo Krista ro pui taka lo kal huna van tak sapu in kai thoin kan om dona mit khap kar le ka hian kan taksa he le taksai van taksain siam thar fekani don a thamuan tha lo tukur ngop chu wang chon be sei tur kan nei ring tu ten lo thi po ni la chatuna tang Krista thile ngai reng reng to lo tura Sunday ni tu ka kai tho mang khan kai ni po amazara kai thoin kan lom ve don ani chu pathian do pui ro se chu wang chuan ring tu te tan chuan he zinkawng kan so mek na hian than thina kan ti kan zinkawng top ani tlat lo hringnun kan zinkawng top na chu van ani a chu Krista zara kan thleng don chu kong top thleng tur chuan Isu kan von tladangai te hi kan han soinon mol do ni chanchin thajiak zona bung som pali chang ro ka hian Isuan a hne na keima hi kong le thu tak le nun na kani keima kan lo chu tu ma pa hne na an thleng ngai lo ati afan poimo em he zinkawng kan zo mek na hian van kan thlen theina om chun chu lali suan ke hi kong le thu tak le nun na kani keima kan lo chu pa hne nan thleng lo ti he kong kan zinkawng to van kanan kan thlen theina kong om chun chu Isu ani tlat chu wang chuan ngai thatu du tak
hei lo shereng ro khovel zirtir na ipomani chuan kan te dai tiang khovel lungkham na te atamang chu le zirtir na te ipomani chuan khovel kongdang izo te na van kanan kong ni lo kongdang hringnun kongdang dai izo te na ta chuan ikal bodon ilawak bodon te na zinkawng dik tak ero chu Krista ania athu Bible ivon tatangai te na chu chuan van min roi thlang don lali suwa le he a Bible soi shan chi ni lova lali suwa kan soi ni chuan he a Bible kan ring te na he a Bible kan ringa kan soi ni chuan Krista chanchin kan soi te na chu wa chuan kong le thu tak le na bu choi pathian tho Bible he Bible zirtir na anglo le khovel lungkham na nga mi chu zinkawng chu a zo ni chuan van a thleng thei don tlat lo kan van thlen thein om chun chu isu le a Bible ti hi kan zir chotel angai ni chu wang chuan he Bible thu ivon tlat na hian van a hruai thlang don che a maro chu he zinkawng hi a har sat changa om tero maro chu ti hian kan soi tiang a har sa veng chu torna te har sa na te alo thleng veng chu engwang mo van kanan kong kan zo tlat ring tu nun hi amam pur lo atluang pur lo har sat na nun ani ti kan hriat angai har san na ito wanga itlu ni chuan van ram thleng tlak lo ini ti na ma se chel takin lo omro ring tu nun a hi betlata har san chu kan tok veng chu engwang mo Krista nung zui tu kan nitlat anung kan zui lali so khan he khovela local lai khan kantan enton tur eng kim min nu chia Krista khan atak sa khan har san vor to patur tlat ril runat na vor to patuar enge aronzo Krista khanin damdo in chu soilo khumdum nuam takngel po pian na tura nei lo ran chu peng na thleng aron ho kata ti tur pakhat ma nei lo ti chuan alo thang liana apai na thi sana panei lovin Krista ka lo thang liana hetiang chung ko ker kerai ngate ka lo pian ti don ta se vuina tura nga lu tu ne chu maro chu Krista ka vuilo engwang mo hringnun kong kan zo na tur kong minon ko hmuwa aman eng kimalo tura lungha na tur eng ma nei lo than tur tangyel po nei lo mi than ho in Krista ka zalin ombok ke ni chuan than that tak mai in phum na tur te kan nei tero kan ming nen lam kan la tar thlap thlap te kan chung ko te bo kan la tar sak thlap thlap te ya ma se Krista chuan eng ma in nga na tur nei lo chu wang chuan he zinkawng izo mek na hian har sana alo thleng veng chu ituar veng chu achang le ril runat ate poi tuar veng chu heng zong zong e pathian kan mu chena tur zo kania lo vui ngai lo la I har sat per lai khan lalpa hetiang har sana ka chunga thlen tir I phalawang hian lom thu ka ron soi tin han tong trai te chu tiang chuan pathian han fak te thamuan na mak tak mai I chang nge ngeng te Krista min ka tiam du che ni chu wang chuan he hringnun zinkawng dik taka hian Krista ivuan tlatang u tin kanin so mani afan poimo em tero u ti chuan hei hian han khar so don taila ring tu te hi tero u he hringnun kan zinkawnga hian kan mamo per chu tharau thiang hlim mani a kan ngai che tharau thiang nim min kaila chung van kanan thlengin dam ten min hruai zel ro sumi turatan chuan ko shan ho te ring tu te in lung ruala kanin pui to na ngai kan te tiang manin kan sak thailo kanin pui to na kanin tong trai pui to na ngai keipo lalpan ka thinno an na thok thina tharawin naron thok thin ti ka chiang ema ka thil ti dik lo hi miron thria tir thina siam that poi ka tum thin ma se ka ti thailo tam tak om ma se ka thin nung hianin lalpa mi huat na te el rel na te thik na te khak na te om thin ti ka sia hetiang ang reng rongo chon I rong bol tu ka ni thailovang hetiang ang thin lung pulawa I rong bol tu ni ka do ni lalpa min siam tharo tia tong trai ka dil chang awan tam em ka thinunga pathin naron thok thin ta tak chon lalpan kong minon rom han sak thina mi pakhat tal tan hian ding ro ti ka thinunga ne lo thleng ve thin chu wang chuan thei to pin man le man lovin etia YouTube rong bol na te hi a thei to pin ka in bo se ka ron pe chuak ve thin achan chu engwang mo tan pathian in na thoka mi pakhat tanin lona a chari ka ring pe ta chu chuan phura min pe ya chu wang chuan mi pakhat tal tan a tharawa choi kan alo ni na tura ni don chuan te in thei top ka ron chu ve thin ani te chuan zana home crusade te kan na ya dar som te kan thlen chang te oma zan rei tak tak te chuan chhunam panga hi changse pa te kan an ni ve a thei anga chung ko thila kan boi em boka
บุยน่ะตัวแต่ชวนลำตัวแต่ซงในไตละชวนลำตัวในเว็บประสิงอาจนก็อมเวไม่ไทยมาเสชวนลำลิงเจ้าประคัดไม่อมตัวรันนี่เราลัลปาตานตีนไทยตบกันชัวเวะแต่ส่วนตูกตีนโปคริสซาระอัทุจากเราปวงชัวเวไทยนี่จูปะเทียนเราปุยรอเซจู่วางจวนเฮตียงริลรูฮิลัลปันมินปุตตีเราตาเซกับบ่อยเวมันนี่มาเสกัดหินลงเอ็นปะเทียนหน้าทกตาบ่อยนี่กับเราแข่งเวไทยเซลนี่จู่วางอินอุณาวเตกันจะไว้ไม่เห็นแต่เรากันริงตัวปุยแต่กันไม่ชิงปุยเตอิเชนอมป้าอิช่วงก็เมมบาร์ปุยเตปอนยังจู่กันจะไว้ไม่เห็นมังไงนั่นเองชิงนุนาเห็นอินปุยตัวนังโอสุดท้ายจนตุงเอโลนาเตลโดนนังมาขันโลนเตลเบอร์ดอนอีพากังโตกินอิซุมเลปายเนนหันจะช่วงมาเตซุมเลปายเป็กตัวอินเอโลปอนไม่ไทยมีดังเตตานหันจะช่วงละอันมานี่อินาเงยกัลินจงใจในเตนมังเตตุงเอโลนาเตลโดนนังมาขันเตลเบอร์จูบากะอีวัจเจชวนนาเตขันขมวนนะคริสซาเสียมทัดจานาเตเบสเซนทารันโลในโดนจุดเตียงตัวจวนเฮจินกงอาเฮียนหันอินปุยไทยงัดเดนังจวนริงตัวเตหิกันวันสักโดนเตระอุเฮบรายบุงสมจังสมนิปลีหนีง่ายเฮียนตินมังไงเละทิลชาเตอินจกเท้าตูรินอินไงตัวต้นังอูเช่นขัดตีดานังกันอินโคมเตบานสันลวินอินฟุยต้นโจกังอูนี่โจเหล่าไหนเตละอินเชียตินอินฟุยต้นนัสเลโจลสาวระอูอาทีนี่กันเชียตัวป่วยโมจุเฮชิงนุนกันสินกงอาเฮียนมานีนกลาวันฮาร์ตีเฮนี่มานีเฮียนกลาฮาร์กันอินตีจักต้นง่ายกันอินปุยต้นง่ายกันอินฟุยเร่งเตปง่ายจู่วางจนตัวมาตันคันจะชวกชินรอกันสวยนนหมดเตียงทิลเปกะเตอินตินมันนี่จะชวกชินรอสวยตัวคันอาจารย์จุกนี่ปกันพากันโตกินกันนั่นจะชวกะสมนาอมันนี่พอจวนชวนลำตัวที่เทียงต่อเราชิมนี่กะเรากำลังเตะขานี่มาเราจะปะเทียนของไอ้นาจาระชานเซนเรารงโบนลปันมินันเปเวียมักกติเฮตียงมินันมังเวดูเตปะเทียนเราปุยรอเซจู่วางจวนตัวมันนี่ตันตะลินมิชิงปุยเตตันขันเราจะชวกเวมาเตสุ่มเล่ปายังซองเตปอนียงอีกอรุลุยชัดเดาเตปอกะหันเจชวปุยตาละตินมันนี่ตะลินหันเจชวกเตจุมีเจชวนาจนโคเวลินอัปเปกไทยเราขมวนนะสุงลำปังขมวนในอินเงงตีหิคริสตามเมงินกติยมตุเจนี่จู่วางจนไก่ปอเวนักพากังโตกะเจชวนาเฮียนลลปันมินอมปุยขมวนนะทูโซมินในตีระจู่จวนลิมนะมินเปนี่อาสันจู่โคเวลินอัปเปกังจุงกะเปกเราเจ้าเฮียติดละโคเวลาจนขมวนนะต่ำลุตุลิมนั่นแหละลมนะปอต่ำลุตุโคเวลินจุงจุมินเปเราเดเรามินเพอร์เฟกมาเสียอัตลวนลิงไงโลนี่มานี่จู่กันเชียนเช่นขัดเตตุนมากระกมเชียนเตนกันอินมัวตาโซนินโจกันไอ้โคมโดนะเอ็งวันนี้ที่เราฟังอินจนกันเชียนเตจวนมอเตอร์จังกังตักขันสังตักขันรอนขลังรอนแข็งรูปปุ๊บไม่นี่จู่ที่ส่วนไก่จู่มอเตอร์จังกังเรามาเสียจังไก่ซีลปันมินเปเวียกันเชียนเตตาไอจนจังกังเราเตจู่กันเชียแต่ส่วนก็มิชินฮารอนชวกทุกเมื่อเฮตียงอังฮิเทโตบินไอเดบาร์ซานกงสุอินเทโตพันชวนิไตลังจวนก็ในเวทีรังสินโมเลตีขันเสตระเทมนาเลียงจู่ก็ริลูกกันในทุกนี่จู่มาเสจบเลจิลขันขมวนน่ะเราทั้งเลี้ยงฮาละก็เชียนเต็มมอเตอร์ค่ะอันมานี่ก็เต็มวางปอนี่เราอันมอเตอร์พวกก็เต็มปอนี่เรามาเสก็ริลูเราอมจู่ก็มอเตอร์รีอาจังกังฟักเรามาเสรองโบลนาตันกับมังชีนลัลปาตันกัดจะชวกเทรนให้มาต้องเนียนเฮียนตาขังกัดขมวงเละแต่ไม่เขาเวลินอัปเปกเทเราขมวงนะจุกัดสังเจียงคบไหมประเทศจาระจู่เนี่ยรินตูให้กันวันไหนรู้ตุกจัดเขาเวลเทล่าเราเขาสวูดเราไม่ละกันในโตกับเฮียนลุงโอยนะโอมามีดังอดเร่งเราเฮียนนุนที่เรามันไทยกัดไม่ในคริสตาจาระไม่ชิงเรามาจนโอนะเตะบ่งดไทยเรามาเสียอีส่วนเนี่ยนั่นเนี่ยจนอาบ่ไทยทงนี่จู่บางส่วนง่ายตัวดูตักวันอาเฮียนชิงนุนจินกงอาเฮียนอิจาวตัวเล่เงี้ยเนี่ยอีเราบ่ถูกตัวโซตัวนั้นจังเงี้ยอีส่วนเนี่ยนักเกลือละจู่อีส่วนจู่เฮชิงนุนกงกันโซเปิดชันโซนี่อีส่วนเปิดจู่เราเชื่อเจียงเราอีส่วนเนี่ยนั่นเองง่ายลัดจินิสิสบุ้งสมนี่ปรุกจ้างขันเตียงเฮียนกันหัวอับรามาส่วนกัดหัวโอยากัดหัวชิลเตกัดหัวเป็กเตกัดหัวรวดเตกัดด่านเตพออาจจะมาวางขันอติอาอมเสียจู่อับรามาขันิน
pathian thu ang takin alo oma senei tlanga pathian in khami adan som a thu pek an zom tur lungphe ka zia ka apek ma khan thu in alo pe fel fek to kha pathian dan som ka apram hun atang tai to khan ne ta e fil adam atang to khan alo pe fek to chu thu khan an lo in lan chong ani ti Genesis bung som pare chang som po ko in kan mo ni lalpa kong an zo thainan anu an fa te an chung te thil fel taka te tur le ro rel anga te tur thu apek thaina turin ani chu ka ruat to sia ti an fa ten he na khan senei tlanga dan som mo se kal tlanga lungphe ka zia ka pek ma khan thu khan an lo in thil chong zel ani chu kan soi du chan chu keini po voin hian thua kha pathian tu an lo in lan chong zelang khan kan in fui to nanga kan in ti chak to nanga pathian thu te poi kan in se ranga kan in sil to nanga chu tiangang chuanin van kanan kong zo tu te kan in ti chak ton tur alo ne reng mai poimo lo bik tu ma kan om lo kan poimo fek ani chu ma chon tun tar ka ra hian ngai thatu du tak lalpa voina tang hian he zin kong a hian min shuaila keima ta ni lo mi dang te chak tu turin man ro min mang vero ti in lo in hlan ma te nang ma kha chak per turin don chu wa chon lalpa ka tong kam le nun dan thei mi dang tan mal som na thlen tu mal lo som la i mal som na ka don te tharau pakhat tal chan dam na lo ni thena turin lalpa man ro min man sakro ke in le lo ka sum le pai he ka motor ngei te cái mà ngay te ka fa te ka nupui fanau ka pasal fanau te eng kim mai midang ten mal som na an lo don thena turin man ro min mang ro tin he zin kong a hian lo in lan ve turin ka som du che a chan chu mi pakhat ta Christian ne na i shuai thleng lo ni chuan i shuai thlen lo chan i in soi fiala tul mai thei ni chu wang chon i dam chan ka dam chan chu kan thi ai thi lo thole tan nun mang ve to tur kan ni a midang tan che chuak tur kan ni chu tiang ang chuan he Hringnun zin kong a hian ho i kalang u amara chu he zin kong hi tero kan dong in a thleng fek don lo min pui tu Christa oma Christa nen chuan unau du tak atop kan thleng ve don he le hi chu tero u an chedong khovel ania mi su le mi tha ten te tiang ang khata nat na te kan veina khovel thina ten ang khata tha azar na khovela kan chenga tero u chu wa chon unau du ta sual hian a sui reng don che voin hian i boina chin felina oma chu lo fel ma se boina dang zel don chu Hringnun zin kong a bet tlat ani ma se he Hringnun zin kong a hian unau du tak lo zam mi asu Christian nen chuan a top i thleng ve don ani chu wa chon he zin kong a hian Christian nen kan lo ti theu thena turin a thu kan soite lalpan kan zatan mal min som sak theu lo se nang ring